kan pa tha che dan mak sak tak mai chu ziak tu LD mar mani ti mual phona ni em lawang chumo midang point an soi thin thawa a point em tur ka relawani a ho tu le du lo ber tur om to chuang lawa ti hian randon mai la ka ming hi ming than sang ni in aizola pasal na in kaum ve a fa pahni nei min boral san ta ni kan pa hi police ani ti kan soi le sha mange kan pa hi lanmuan puya hania min boral san ma hian thlani vel hi ana angreng hle maya ka khongai thin khop mai ti chuan ana te ma wang chuan a duty na damdo ina tang chuan aizola an ron rifar ngala kalkonga hian ana na tur lovina boral ta ni makdo mai chu khatia a boral chi khan kan nu pathalak banga kan tar chu aron tla tok maya kan frame na dar thalang poke dar chuai mai bok hemi tum hian kanu ti mai la kan pa nu po om ve bok ani point makati hle ani chumi hnu loka chuan phone call dongin kan pa thi thu chu mran ril ta ni makle deuh chu aruang aron thlen ma hian voi engemaw za chu kong khar chu alowin honga thli po athoem em lo kan vain lain tu ma kan mungai lowa kodvela chuan ruang lo thleng tur ngak chu anjinau nawa atira chuan lo leng lu turamo kan ti thin zoka in leng lo lut masa te po kha an hoi vai viau zelani kanu chuan in pain meron tlo ve ni hi ati maya enga ma kan ngai lem lawani tlaiwar ngai nia hemi tlaiwar zan hian bathroom a meichhia pahni anzunga an pahni an lut nge ni an soidan chuan pakhat zok azung zo pakhat a thu fel le chia tia chuan ventilation a chuan an tlaiwar puipa nge mai chuan alo en reng mai ni chu a om thleng alo lang ani ome an trering hle ni ome zai tui lai po an chol thup ani a hmutu hian chiang fakin a hmubik lawa ma se mulo chu kani si lo ati ani a mel kha minung lai mela ang ber tin an soi ani ma se heta hmu chung hi second thum vel ani ome hemi zan tlaiwar zan hian khawr in kalan tha hle maya engemaw dang lam thlenga om to lem lawani ka fau zok hi thingtlanga kanu ten an hruai ho daya kau bula mu vei mai zela anau nen kumchira an piana wang hian kanu te hian ka hreom hi an hlau ema wanga hruai an ni zanan mu chu thli chu thomia si lo hian boite munna bi kong khar hi ain hong le thina atira chuan an hre mai lawa ma se boite a har zel ta ka chuan an thli thlai ruta ni anuwa chuan kong khar chu ain hong le riai re maya kau chuan aw chu an thian khar khara chutia aote an then ta ka chuan kong khar chu thade vinain khar le loi sia kau chu wathawin room vel le chauka vain thli thlai chuan engma chu a hmu chuang lem lawani hemi zan hian voili lai chu kong khar chu amain ain hong ani ome kanu te chuan milo phonin in pa hian boya hi aron tlo ve ni don hi timiron rila zan laman thil ton te chu min ril bok mak kati ve hle rengani ala top mai lawa ma se kan pa thla hian miri grab zong le tina zonga a chet lo wang hian kan hlau lu tuk lem lawani zan khat chu in leng an til riak ta tia hian mutzai kan rel ve a thian te pathum hemi zan hian aron riaka reilo deuh kan ti hnuah chuan mutzai kan rela kan mut hnu reivak lawa chuan fen chu amain aron vir ringot mai ni chu fen bul vela chuan pheng phle pakhat hi a thlok kuala kanin riak te chuan makan tin anom chu anwam vak lovina hriata min hmai zai ma wang chuan engma an soi lem lo thung fen chu off an tuma an tho chung chuan ama chuan ain off vele loi sia hei mai hilani lo current te chu achangna thima achangna enga kan pa thla chetna ni karina wangin ka hlaute chiam nawa ma se midang laka chuan ain thla hrun om viau thung hemi zana tang hian a thian te lo riak po hi an ron riak du to lowani kan pa thla hi muneu neu hian om ve a kan chung kwa kan za an hlo wang hian an soi ngai lem lawa ma se aruk hian kan hrele tho zelani a thi zan hian kan venga mei thai dor kai hian alo hmuwa ani hi tlema biak rin deuh ngai hi ni
zandariat bor vela chuan dora kuwa hi alo le ni ome ma se a hnu dewa a thi to lom ni chin deuh khan an ti chuan makati ve hle ni ome poisa vel chu a pe ve thla box sia mak veng reng tak chu ni mihring hian damlai thla le thi hnuai thla hi kan lo nei nge ani ti ka chiang ta hle mai a hma chuan ke ngei po hian ko ngai lova min kabula an soi chang po hian oi lo pola ka tangin a hnial na sa sa ka ni thina ka thian pa hian voi kha chu ti hian damlai thla hmu tho hi a soi ani ama hi ram thar venga om thina niya anin bula hian putar dam lo hi oma thakhat don chu khum betin dam lo to ani ome zunzung le in thia rangai chang po hian a chung te hian an pomin an kwa mai zela ni khat chu chonu lampang ani to a exam a hnaya wangin study leave min pe a tu verbula chuan khuma bok chungin lekha ka zirani chutia ka zirlai chuan putara chu tiang hol hian zoi muangin kota chuna te maya kalo ngai ven lu tuk lem lo adam lo ti chu ka hre thawa a hnu deuh loka chuan a thei thun ran puang tamai makati lu tuk chuan lekha ka zirlai po ka ngai tu theilawa ka thian te in sing satur te han lo lu ta ni chin loka kota tiang hola kal ka mu thu te chu ka soi siam mai puya chuan ani lowang i musul mai ni lo mo halo ti wata kein ka mu chian zia ka soi thung puya chuan khum betin thakhat chuang om to lom ati tamaya makati lutuk chu ka bing mup thei puya chuan adam lai thlai mu ni chu min ti mai ani keipon chu karing ta berani ti in ka thian pa chuan dam lai thla mu tho chu min hrilani kan thunga ya khan let le lukila kan pa thla hi achena sa veyang reng hle maya ana zong phei chu soi vek sen po ni lo kanin nei album le a thi thalak hi alo en ve nge ni chung khat laina hnai ten an en lo hnuwa chuan an mera kan da mai thina chu kan da that chu alo in la dar nuai zela atira chuan thenrual tha ten an en tura kan ngai mai ani ma se an in ani point tha deuin da le mai se tin kan da fel le zel thina ma se angai te bokin alo dar le nuai zel ka chung ten en chuan mak kan tiru hle maya tha dewa akong khar kan kal point om zia nei lem lo zan li nga nge zan thumani zoko me aron en ve ni a hnuwa chuan are ve le maya ngai bel thei tur ting hi chuan chokalama hian mudre vek hnuwa hian kalri thlep ri hi kan thre thina ni kan pa kalri hi chu ka hai lova asli par nge chapal kan ti don a hnuk hroi zela khatiang chia khan jana chokalama chuan thom kan thre thina ni kan vain chang la hian tuma hmutur hi anom lem hlei lova min lo tlo ve tura kan ngai mai zel thina ni magdeu mai chu a the hnu kum khata ve le tawng tia chuan mumanga hian ka hmu fo maya ka hmu dan la hi a thalo mai sia zan khat chu mumanga chuan ti hian ka hmuwa ngoi renga minen si khan thua soi tlat mai rum fe mai hian min ena chu mai chu tu tok lovin min ko ka ni chu aka chi vek si khan kan det kha atia aka chu ang chuang mi alo kalu rum chua ka niang chu kanu le pa te chu kabula no thu khiau to mai zan thung vel chu manga chuan ka hmuwa milo huat mel theim em le ngal mu manga ka hmu hi chuan mai mi zia lang deuh hian kom thina ka che thei ngai lo hrim ani ngai viau mai la mi thi to hnu chu mu renga cha kom lem lova a hnuwa chuan ka chung te ka hrila a thuam hno kalakol te chu kan hal taringot mai ma se kan ti fu phi an zo ka niang chu heta chin hi chu kan hmungai ta reng lovani mani in mual phau chu ani viau na makati ema wangin karon share ve chawani ye hetiang lampang hi chu tong anom ve nual to ka ring zin kong tri bayom ziak tu ld mar tuna karon soi tum hi khozola kapi boral truma kan tonania dul te daya kan tonani khozol thlen ma khuai lui chhovela po kan tong bok sangni chompali kum khani ta in ka hria kapi hi a boral don hnai hian apum hian angun hle maya damdoina pon lut fo thinani kapi ka ti hi kanunu zo kani atoi zong in soi to mai la kapi chu november thla chuan a boral ta kapi hi adam lai po ka ngai ema wangin
aruang nang nge a om katumani tlaivar pui ngai na oma ka thian pa chu somin alo man hlo mai min khongai wang jok poni berang chu ti chuan November thla khobot em noya chuan zandariat vela chuan ai zol chu kan chhuah sana ka thian pa hi akimani akimate scooty hi kan la hmang nge a chon mang lo chuan kan kal zela a bo dan chu pui takani akima chu ka khongai angreng hle maya a khua singe ni a khur beu mai tuiwol kan pel chho chu boruak engamoriau hiamin uap chut maya anuam lo ru angreng fu mai engma kan soilem lova dulte kem nga velin kan thleng lawang tia chuan kan scooty chu thil rit lutuk phurang mai hian akal chok mai akima phei chuan tlan chak te a anuam lo riau mai alo ti zuya ka benga te hian min tho khum nge ni aron lum le hup thin ati tamaya ka hlau chu ka khuru dar theani kilometer chan vel kan kal leang tia chuan engemoni hiam ron su ka ti don nge min ron nam ka ti jok don kong chak lama chuan kan tlu thuai maya kan tre dun thot tunge min nam tin kan au vaka kan chak lama thing na chu ari sun niamole motor chu kan han start leya anung ta hau lo mai le kanin en ho maya ma se akima hi alo huai phian maya engma hlo omom lawania hlau lovila cholo bogila engtin ma min tin angai lo alo ti ve siama phone lai chuan thei tok chuan kan han cheka a chiat na om kan threlawani chutia kan chek lai chuan kong thlang luka chuan in nit fai ri kan threle ta thut maya kan phudun chiang hle mai hemi tum hian akima bula chuan ka tol phei choda ril ru tong chana ka nei ngal char bok thla chu amuang thlot lawani kan van nei siamin champai sumo ni ta in ka hria alo tlan hlo maya konglai a chuan dingin kan lo ti ding tok mai kan hlau to emani motor chu ti dingin aron chuka scooty chu aron starta anung nga le loi sia hemi tuma sumo lo tlan hi sumo tlana chuan kala lom ber tuma niang ti chuan ma chuan tlanin kol kula kan riak taringot mai ni zinga chuan khozol lam chu kan pan le ngala zan lama kan thil ton chu theihil mai chu a har du khop mai tlan zelin khoi luyan ti chu kan pela kan pel chi atia chuan kapi ngei mai chu kong chaklam kora lungchunga chuan alo thu vung mai ni chu motor chu ti dingin ka thian pa akima chu ka ko mu ve wata ma se alo om to lo reng kamit vai mai chu ni in ka hre si lova a hmui phuna kha chuan man moru ati ni tlat hian ka hriani pon fe na fenga korlum ama phel hain korkil kha akil vek thunga makti tak chuan kan tlan le ngala ka hlau le makti chu ka khur hlak theiani tluang takin khozol chu kan thlenga ruang chu kan kil ve ngala ruang kan kil chu ka phuzok thei a chan chu a kor hak chu a hma luka ka hmunen khan ai nang chia mai ni chu pon an sin tir chu a mai vel chul pa chuan kan keu shrama a pon fen po chu aloin ang tho mai makati lutuk chu ka bing mup theiani kapil tha hian milo hmuak ve ni hi kati taringot mai ni holama chuan zana kalngam ani to lova jing cho ei khama muang changin kan ho ta thongani thlan kho har tlaidali le chan ve ni towa kalui kal hlo cham chiang ni tuk chu ka beidong hle maya chutia kudruak ringota hoai chuan kallama ka tumbu mu kha ka khor chhauma yang tin in lampan zai chu karel ta ni tumbu omna chu kongpui atanga fit somnga vele ka omni ma se thang mun pit tak mai kal tlanga ngai awangin kal chu olai lo hle maya ka wa thleng pheya akung chapaki tuma kain siam rem lai chuan ka pia lok mun fai deuh lai a chuan ka mit la tak mai ka hmuta ni ka wa in chianga thlan chu halo ni reng maya chu thlan chu cross thing phe ka siamania thlan cheina hnu ma pangpar ilo fashana po mu turom lo wangin thlan hlui to takani ti hriat theya ma se abul velang lo takina thlan huam chung chu a fai hleu thungani kan bi chianga thingphe ka chuan fia lo tak hian ramdina kumsom ni panga ti zong hi lo in ziaka engin nge min molpo ka hrebik lo ka thil ti tumber po ti tamai lo chuan chu thlan chu ka thlir ta rengani
chumi zan khuwa chuan karil ruwa chuan chu thlan ringot chu om taring maya atu zinga chuan ma taka kan kho paron tlak le thil hreom deuh te chu zo chian tumin ka thok chuak ta ni ma se chu tiang ramdina le a thlan chung chang hria reng reng chu an lo om hau lova kan zon deuh nial point be se chu abo tual mai a phur fal deuh hlekin ram kalpain la zuk en ve turani chu an ti du lek chau maya a be don thlak ri hle mai July ni somni pathum sangkha zakwa somkwa pakwa chommalam khania kanom samlo deuh wangin na thoka chuak pheilovin keima in ka nga ka chuti lai chuan kongka chu arangki kar mai kaba hon chuan putar pakhat kumsom sari mi om vel kala mu ngai reng lo hi lo tinga e kapu lo leng ro engei du ta kan ti chuan ngoi rengina ron lu ta tap chak melum lam chu apan nga la a thut fel nuwa po chuan engma chula soita chuang lova a thu khur hlak maya thil vei lian tak nei ni omang mai hian a thole hal thina ni a kho sajia chu makka ti viau maya ambula chuan nga vakal hnaya aring deuh hlek hian kapu engei du ta kan ti lea chutia kan ti ta ka chu muang chang miron ena nangma hiam ni lal chunga ramdina thlan mu chuak tu chu haron ti ta be sei lo tak mai zona kan dong thut chuan min ti ham hai dewa chan na chang po ka hre mai lo chuta ka har chuak thuta o kapu ni e imi hriat mi ni mo kan tia ka phuru khop mai ani chuan o ni e tiro a thlana chuan minzuk hruaila ti chuan a chanchin zong ka hril vek don che nia ati tarawani chu thlan mo lampan chuan ngoi rekin kan zui chuak ta karil ruwa chuan zona tam takom ma se angoi renga wang chuan ngoi ka chu ve tangot maya ka zuk thlen chuan thlan bula chuan a thing nok maya orol chua me wina trap ta zoi mai a trapa chuan ngai dam chu adil mol bokani ka hril hai hle maya han hnem ngai na la chu ka hre de lo le nga la chutia reitok fanga tra nuwa chu miron ena chunga min hre thiam don nia karil ru hi ato de maya mole mal poka nei hlei theilowa ma se tuna chuan ka zia to e hatia ke chuan apoi lo reng in thlahung du reng su kalo ti thung helai remdeulaya hian thut mun remila thilom zia chu kalo hril tawng che hati ta ka chuan thut mun chu kan han rem ta a tra chuan ati thol hok ti hriat theia a mel po mu chu anuam ta deuh chuta ao chu an thian ka heti hian a soita ni ama soyang hian da tamaila ka hming chu ro da la nia so in kha thenom lok sai lung khom thin so kan ni hei ramdina hi kan khotlang wal thina nia anu nen mei thai na ma hi rilru le taksa mi pa ngaya phachi alawa tlemina ke hi bai dewa a beng hriat na hi a thalo bok bengong to pero chu ni bik lowa tin mi zak zum le in kil to izet mai nia chu wang chuan anu pan lai tang to in chhainom na le mu sida tok mun hle thina ni rol thara ron ni ve tran pon tu manan kom thadu talo renga dik tak chuan miang lo kha chu thian tan chuan an iai ni berang chu lolam na thona po lom turam ho zo ve ngai lova anu nen an thok trau thina ni an taima boka pathian zara an ngai bik ngai lova chuti chungin an nun khoi ro chu a har thin khop mai tu man ramdina ngai zong nei le soi kan hrengai lova ma se ramdina thinlunga po pathianin mangai na hada ve tlat maya aril ru lwa tu la chu kan khonila mel thale to ber mai laldongi kan kho vcp phanu nei chun ani mau maya aru kin hunrai takamain a mangai na chu tilangam lovina pai tang thina laldongi chu a phulo ti ain thria rim taknial pongam lovani laldong hi ato ema wangin tu wak mai ngai zong ngam anum mang lova in leng ro anei nga thei khop mai lom tur po aphang lo thin khop mai bok tin arukin kan khotlang wal lalru tanen anin ngai zong hetem ema an thian tlema zong in an hriat pui boka ma se ramdinai ro chuan chung thil chu alo hre ve lo nge ni laldongi chu alo ral khat ngai zon ve em ringot mai ni mangai na hi amita delani an tiang dewin ramdina mangai na khurat lulut chuan tlom le za po don lovin laldongi tan palai tir chu anu bula chuna rot ve tangot maya lotlin po in be sei ngam em lovin palai chu atir ve ta po mai
khati lai hun khat chuan tun lai hun ang lo takin in ngai zong em lo po palai in tir kha mi ti lo dan po ani bik lova then khate phei chu in berem ta te po anom nok tho bok ramdin ate thil ti po chu om lo lutuk bik lova rin lo kang nge in palai te po chu an ba hlo cham tareng bok ani ma se ramdin ate palai tir hlo cham thu chuan khotlang chu a thleng thuaya miang manglova kan ngai ramdinan laldong in hena ber kher le ngal palai an tir chu an soizui tu na samaya then khat chuan an diriam le zual sot maya ama mai ni lovin an nu fa chuan mi nui zat an hlo pha ta ni ramdina tan ngat phei chuan min ngai na om reng lo khopin akal na pianga fiam le diriam chu a hlo tamol mol maya tin mi ka tangin laldong ngai zong nei tho chu alo hre ve le nu noa azak hle maya in lama atap tom le pha sot nge ni engtik zan chi ange ka hretalo sang kha zakwa somrok panga kum top lamani te ro kala hre theya zan rei to lamania zandang anglo takin karil ruwa chuan min kam tu om thlata wangin mu thei lovin katal maya chuti lai tak chuan ina ka nge tiauri kan hreta ni rang takin au thom lo chuan lama chuan kan tlan khom ngala kawa thlen lai chuan laldong te in chu alo kang na samaya han thel chi zia zang ani to lova laldong te chung kwa ama le anu le pa te chu chan man lovin chu mi zan chuan an kang hlum ta phiar mai ni midang po alo thleng khom zela ruang tal hlom tumin in kang chu thelin kan buaya chutia kan buai mup lai chuan ramdin halania man tur ti thom lo om ta kan hanin zot chianga laldong te ina kan tir deuh khan chak fasana laldong te ina tanga ramdina chapur chunga anin lampana a holai mu an omalo nia ti chuan tlangwal wal than hem tok takin ramdina te in chu kan pan ta ngala anin chu vengmong dewa omania dap in te takte mai hi ni kan zuk thlen thlak chuan alo re thiap to maya kan thin rim tlang boka za pa po kan nei du to lova kongka chu kan po thong thuai maya kan va mu ma sak ber chu ramdina thu thlenga anumal chunga alu ngat chunga alo mu khur zoi lai chu ni au pa deuh ber kani boka atong masa ka tanga ramdin lo thote kawatia chuta aron tho chuaka amit te chu atana sada wangina builuk mai ni tin amai te chu a hal na lama ain ti kang ve ni nge turani adur puar pe pup hloma mo po a hreom lek mai koro aron ti chuang maya a mela chuna zam hle ti hriatani kei chuan kan VCP te in kha nangma halim ni kan ti win thaka chuta be sei lo lutukin o ka halani kha ati tamaya ka thin rim ken su man lo chuan engwangin ti pa chun ka varek ta ngala midang po chuan anon khoi ve ta ngala ni anu chuan tap chungin miron thela khongai takin ngai dam ro ati loma ma se kan beng khon lo hle mai ramdina chupo na kan hnuk chuaka arim chan dan danin kut chu kan thlang zui mol bok chutia kut kan thlang na sat lutuk chuan atlin rei don lo tok ti ka ngai tua ka khap dai ta dewa ti chuan a ngonga hruin kan hlinga mualama ran kai takin kan kai chhota ni muala chuan ramdina chu kan thlunga ni khuwa chu a hremang to lova thisen po a lo hnem toina hmel po mutlak chu om to meu lovani tin anu po chuan trap chung min zui ve zel bokani kan khongai na hadi lom boka heti hun lai hi zan lai nia laldong te in lam boi pui zui le angaya wangin ramdina chu bana kan thlunga kan kalsan ta tok mai ni tun hmalamin kan khotlanga khati ang thil rap thla kha ala thlen ngai lo wangin mi pui kan thin rim ema ramdinan a phu lo pui laldongi anei thei lo wanga a thin rim tlom ngain anin kha awa hal tamai ne kan ngai na chuan kan ril ru chu atinain kan ngai dam thei ngai lo wani kan che tan chu anun rong hle maya ma se ramdina thil ti laka chuan ala ne phle in kan hriani adurum zual deuh phei chuan anu nen chuan halhlum ve ngal mai ta chu an durum hiala atu ka poni lengin ramdina chu muala chuan thluna nia anen lui maya a then chuan anan khom hloi boka miang lo mani se a thil ti rap om taka wang chuan khongai hlo hle mai khotlang hruai tu te hanin ron khoma ramdina chu police kutapek mai thanan hria
ma se chumi ringot chuan mi tam tak ril ru ati dam zo lo hle maya azan ni na poram din a chumuala kan la thlunga ni atuk maya police ni na hlan to turania jinglama chuan ram din a chu alo om ta hau lo maya rang takin kanin phun khoma kan phek zon ta chiam maya ma se kan hu zo ta reng reng lo anu po ashila hai khop maya atra vong vong reng mai engemaw ti zawng chuan a khawng thlak reuh khawp mai tin ril ru ti buai tur hrimin naldongi te in hala ni zana tangkhan lal ru ta hmu reng reng kanom ta lowa ramdin a ringot kan lo buai pui awangin kan lo ngai sak hran pa vak lem lo bawk ma se khami zana tangkhan lal ru ta po alo bo ve dai mai lo ni an pahnia kan zon chiam point kan hmu ta lo tok mai kan khotlang ina kan thil ton te hrep chu angai na kan hrelovin hril hai thlak takani thlathum vela liama pathiani tlai khat chu lal ru ta kha por le chawem emin khuwa chuna ron lang nul maya a mel hanin mai chuan a dai rei to don lo ti chu a hriat reng mai a chan chin an han zo ta engma zep loina puang ta vek mai thodik chu kan hre hnu hno le ta chawani khamizan khan lal ru ta naldong te na leng chu dar som vela howa naldong inen engemaw chungchang anin hnial waka in then te hian an rot ut ut manani chuwang chuan rilun nuam lo takin a hoa in a thleng trep to tin a ril ru chu anuam thei thlawt lo chu a let le tangut maya laldong te in kodawa thlen chuan thawm chu an ngai thladewa in chhunga chuan tong thawm chu ala om tlat maya thawm dim takin bangong kar tang chuan awa bia a be sei lo lutukin aram din ale laldong te thudun lai chu awa hmuta ni a thil hmu chuan a thin chu a khei zok maya a in su man to lo in chhunga chuan awa luta laldong in ron pan phei chu alo beng let tok maya ram din ai ro khin tlak ni na hrelowa pawna chhuah san ta ni ma se hnunga chuan ram din ron tlan chuak ve chumi chuan a ron bo zui ta maya ti chuan tual chara chuan an in chai zui ta ni van duai thlak tak mai nan thawma hian laldong nu le pa te chu an har tlat lo maya laldong ila chuata ni khor hrelovin a let hlawm reng maya atluk na lama khan lal trin thuthleng hneman hun chu avai tlu chalo ni in thil chu apoi zo ta ni reife anin buan le top top nuwa chuan in chu pon lama aron kang chuak ta hlu maya chuta amiang lo zok ram din a chu a har chuak ma sa tang ta tal chua le laldong te in atlan lu chu rual ta ni ma se atlai ta hret ani chan man rual an ni to lowa ama po kang nuala thilo ruangin aron tlan chuak le thei hra mani in chhunga chuan na tur tre ri hriat tur a awma ma se reilo te a re zui ta ni ramdina chuan lal ruat tlan ro i thil te hi min an hre tur ani lo i thil ron hmu kha i ngai sur ani kha laldong hian nangma lo chu hmangai nei lowa a nei ngai bok lowang ente i hriat angin laldong hi ka hmangai em em a zantin khilai an kom chhak khiang bok hnuai tang khian lengam lovin anin hi ka thlir thin ani zanina po khan in thla lai kha kalo en reng chewa i kaliam hnuah khan lung chhedeuh mai na trap ta ni ka khongai lutuk za po don zo lovin zuknem turin ka chhuk ve ta ringot ani kha kabula po hmangai thu che soya sin i hming chiat hi laldong i du zawng ani lowang chu wangin tlan thuai ro midang an lo thlen tam hma hian atita ni lalruata chuan angai na chu hrelo hle maya chuta a har chuak ta thut maya man hmo deuh mai na in sa seng ta thuai ani ti chuan ram hnuai lama atlan bo ta ringot mai ni kan hriat angin ram dina po mangang takin anin lama pana anu mal chung azuk bel ta ringot kha nia ram dina bo tak dai khan an thlun na atanga tal chuak in lalruata chu alo zuk zong alo nia heti lai hmuna hian an lo zuk in hmuwa ma se ram dina hliam tor chu an ate mawangin anin hmu hnu relo te a athi zui ta mai ani lalruata chuan adom hlum nge nge a ti chuan arukin in khuwa hian a luta a thlan siamna tana poimo te la khawmin thlan mual rama po phum ngam lovin adam laia arianang bokin a hnuk chana hmuna nge chuan a ruang bai vai tak chu azal ta ni a thi hmaina satakin lalruata chu kan khuwa hole turin angena ma se lalruata chuan a ngam luk lova an mani zong tu te po abiruk san jok nge nge ni ma se ram hnuaya tluk hlum ve ngot ai chuan teina ron ho ta hra mani
lalruatan thilom zian soita ka chuan kan thinrim na le hriawm ti na chuna satakania lalruat ala chu reilo te a boral vele tamai boxia kan mu si tem em miang lo anga kan ngai ramdina tuna rap thlak zia le midang tuara ya atuara anu na hlan na chuan min hnein min tina hle bokani a hmangai em laldongi chu achang thei don no ti hrema se laldongin a hmangai em awangin lalruat a chu huat a hnekin anun na chu ala chan him sakta zo kani chu puro dala thu soi chung zong chuan karil ru chu apik mup maya ramdina thlan chu kanen le thina kamit tui chu kadang zo lawani chu tlangpal ton na chu ana ka ti pui tak zetani then khat chuan athlak takin an hmangai lo tok tur hmangain athlak takin athi po in lo ti mai the ma se chung zong thlen tir tu hmangai na chu amoi em si ani puro dala chu dinga keipo ka tho ve ngala ramdin mang thao karon kalve trep tonia atia a khor hlak bok ti chuan thlan kho har tak mai miro pui ramdina zana mun chu mituinen kan kal san ta ni